le travel trading clear to te chi bai le ole hi hemi video hi kan second entry video ania video ma sa top lama kan sayang khan market hi hemi hi a break chuanin a break huna alai han candle pani pathum vel a sustain chuanin sell lama kan kalang kan tia mase hei kan soilai me khan hemi candle hi in form a mase sustain zo lovin chunglama chauta mo hei bullish candle siamin chuanin entry kan lange ya ke ni po khan entry kan lak lai video de kan da lenga entry kan lak chan chu support hi breakdown support breakdown hi sustain zo lovin up move up peleta kan entry side ta level han kan enter ta chuan kan long hak chara loss a po kan oma hai chuan top dona marketing khar dona mo 315 candle hai profit thateu min pe ne kan premium kan leina kha mantlom mania cheng somli le ti vel chaw ni wang khanin quantity po 400 kan lei thei pa kan capital in lei theina kan capital le zat khan a phaboka 400 quantity kan leya profit thazet mai kan nei ne atinge ta hian buy side ta entry kan kal kan ti chuan voina market voin te ka ti nimin lama market buyer ho khamo hai stop loss and stop loss bok kha hai helai buyer ho kha and stop loss omna tur kha aron hit sak vek ta ni mo hai aron hit chia and stop loss a trigger che khan ron chhauta pup mai ne hi hriat sa ania kan soi to ani mina po chuan video ma sa po kan soi boka profit chadewa min siama kan capital hi kan triple trap ani khami kan profit awang han mo chuan journal a hangron update lenga link karon da lenga in le thenga chuan ka trade na video kha karon da bokanga helai kan entry kha helai vel om level kha ari em wang han in recording a ka da some minute som thum chuang de ni dona chuan helai entry kan lak lai le hemi trade kan close hun level hi karon da nga in hrethiam mai tura ka nga ya chuanin hei content hi nitin ronda ka tuma tha in ti chuanin lo share sak zel la hei viewer po an om ve zela lomom emema thakat empo alani lawa viewer hi kanai tha ka in tia ke ma chuanin low entry in stock market at tui ti ve chak tingam si lo ni chuanin comment lama te hian ron sei ula ingtinge ka start theang bultan na nge ka ti ngai ti velte question lo nei turin ka du vek chawa kema hi professional chu ka in ti lo ma se tlem zong guide chu ka pe theng chu ti ka in ring ve ne comment lama te ron sei ve ula chuan thian te bula han lo share bakola in hriat angin stock market a hian lo thadeu kan nei the ni mo basic skills kan nei chuanin chumi ba ka stock market share hi kan tlem em a mizoram a hian a bikin sabrama han lo compare ta la an citizen ho 50% in investment an ti ni mo keni india hian 0.2% zo ni mizoram a chon ngai to taila an mang lo ni mo chuan hemi video hi lo hmufu ni chuan min lo share sak ula inzirnan lo mang ve ula life a trade ka tinge ka ti chan ka te chuan life trade a hianin loss te profit te om hianin kan emotion hi kan control zo thin lova khami khaing tinge ka control thin ti te kha lo en ve ula du pui choni chuan tam theng ber min lo share sak ula chuan min lo subscribe sak vek turin ka lo ngen choni ka lo me